ai kan ti zoi zoi ang o executive kha ang lag lokilo chat hi o ma zona om chuan ron tai bula ni mai du chuan chat video a hi chat a hen ron lo mai ula executive ka sei lo kang o executive powers executive powers a khan om zia chuan te kan soyang execute kan ti chuan execute meaning a chuan it simply means the act of executing kind of execute kan ti chuan thilkeng chwa te po ni atro thon na kan chuang to mo ni anga ba sa te bo kan chuang to exit de injia ka chu teng chu nge ni simple ta ma chuan chwa na tu hne mai ta ose president bi ka chuan ting ni act of executing ani ber chu act of executing ne don ta ni chu mi na om jia chu sarkar na ken chwa dan thum khri bani chu how the government works is carried out ni ber ani chu executive kan ti chuan chu executive powers ani chon ta chon tin nge president of indian power ani kan ti chuan power ti tiang lu tuk chuan nei lawa anei zau lu tuk thona chumin ama chan engwa ti lawa mani kan sei do kan pu ber angin kan chal don kan ti president of india chu ase chu ama pu ber ani wang khan na thok tu tur kha point non ta ni chuan executive power chon na ken chodan sarkar na ni tin daily life and sarkar na ken chod nan enge president of indian power ani kan ti chuan mi appoint sin ta ni governor te appoint na prime minister te appoint na teng khan dignitary rang constitutional status rang nei hong chi ka appoint sin ta ni kan le khabun an chuan page 179 kan ke them in an thei chuan the president appoints all the constitutional posts ati kha tiang zong kha again ni classroom nge chuan ang che lo mai thei boi thak do lek thui na ma sel la kan thret tham dan turanga chuan ni tina sarkar na ahead hawang chi daily executive work of the government ang chi functionaries ho rang kha appoint thin ta ni chuan sei tong khan governor te appoint na election commissioner te appoint na judges of supreme court le high court te appoint na tiang khan sarkara head phim hong sarkar na thoka ni chu sarkar na thoka head ang si phim kha appoint thin ta ni nakina hun te kan la nei chuan lockdown de zone ai cheng zone kan khil chang turanga tal executive chu an sei le anga it refers to how the government works ani mai sarkar na thokte kha kan la rang lo mai thei boka lai de poi soi tur tam lu tu ka government it refers to government ati chuan it refers to ministers te ka refer an ha tu chuan government works kan ti chuan minister te na mi na point thin na thok tu thing de kha akok le ta ni minister te thonen khan song minister te ina sarkar an wasiam ta ka khan sarkar chu kan sei tang han tu na pokan ram te boya na thok te kanin dei lauta ni tro tiang khan sarkar chu na ma tran pui tur khan employment asiama recruitment tela tro mpsc te upsc mang te departmental mang teng de khan khatiang zong a khan sarkar khan na la thin ta ni chung ho zong chu in nu le pa te thong chi kha chung ho chumi chung chu tuna executive kan ti chung khani ta ni executive works kan ti a khan ta chuan executive a chuan tin nge president of indian power ani kan ti chuan ama chuan na thok tak lawa ma se ama ai o tur khan mi thlang thi na ni chu president of india chuan ama ai o na thok turang chi khan year round in daily na thok tu turang chi kha chief election commissioner te governor teng che supreme court judge teng te cag teng te yang chu ka teng rang kha appoint in ta ni chu kha kan hriat tur mai ta sel executive pe ka chuan next an kalanga legislative akan legislative number b kan en chuan legislative powers ti kind legislative kan ti chuan atam pokon la thilo mai legislative kan ti chuan it refers to lawmaking ani ta ni dan siam lawmaking te po it simply means nyang chu lawmaking process of lawmaking ani chu not nei chuan lo jiak thawla not pe mo nei chuan lo jiak thawla or in phone apan la screenshot thei chuan in phone man chuan la screenshot la poi me lo legislative finding ye
president of India power nei dan ti kan zir don ta ni power mai ba ka and thing a function dan president of India ka nge enge power what are his powers an yang chu what what are his powers the president of India ka legislative legislative chu kan say to it simply means lawmaking ani ya process of lawmaking ni ta ni dan siam dan kong ani ya India chan legislature kan thria tro kan dan siam na hun kan ne ya legislature ti kha hi in pui ni don ta sela India chon chimi tur chuan legislature kan ne chu parliament kan nei ta ni central chuan parliament kan ne ya parliament chu house pahnin kan thlen thin ta ni two houses kan thlet ong kha tu tro houses in kan thlen ta ni tro chang chuan 2+1 te pon ti thin than chu president of India hi +1 ki it refers to the president ipa ki Lok Sabha Rajya Sabha kan ti mi ba kan president of India hi legislature en tel thin tan India chuan chu kan democratic idea ting de po kan thrianga democratic ka chuan democracy ram kan ni ang khan ken ju in thlang thin tan ni kum ma dana kan in thlanga chuan kan in thlang ta a ni piten kan thlang chuak ka khami tur khan dan siam tur kan thlang thin tro as a democratic country kan ni ang khan chuan ta khan ting en yang president of India khami process a khana tinga tel ve lai tinga dan siam a khana tel ve kan ti chuan ma churan tel thuk lu tuk don lo a se tel dan kha helaya 2+1 kan sueng kharani don ta ni India chuan union a chuan parliament kan nei ro rel nei in khol ro rel nei na chon tu tinga ro rel tur kan ti chuan MP teng de kan thlang thin kan thia tro MP te kan nei a kini apo lower le upper house a chuan pakhat ve ve kan nei kan in thlang thin ta ni tro tur apo in thlang tur ma chon me kan ne dona point tang thela kan thria tur chena chuan tu tinge legislature a khian legislative a khian tu tinga rural thin kan ti chuan minister teng te union a chuan prime minister teng de minister of state te khatyang ho zong zong khan ron rel thin ta ni dan an siama bilan ke puluta bil khan chaya teng khan dan thadeu te lo chok thin ta ni tro dan rang rang kan deng chi ho te kha central a palo chok thin ta ni khatyang zong zong kha legislature na ko chuni ta ni legislature chu asiam tu te khan legislative chu dan siam na process kha powers a khan ting nei kan ti chuan kha tiang ho zong zong siam tu tur zong zong ong chi ho kha president of India appoint ve me mi lu ni ta ni minister zong zong kha mi puiten kan thlang thin kan sei tong khan tro MP tur teng te in thlan te kan nei a state a po sei don te la kan thathiam le kang in thlan kha kuma dana kan nei chi ang kha thiang khan kan na yo in mi puin kan thlang chhuak ka chuan kang ho kha an nominate akati an position lo siam sak turang chi teng te khan president of India prime minister of India khan president ne na lisa thelu tanga tiang ho hi ka minister du zong ten ni emi je minister chun he chu home minister tu tiang kha tiang chun he chu minister tu ti teng de kha prime minister khan president ne na khan an thona nga chon president khan alo appoint don ni chu sila lo chuanga lo sign nga he pai ta chung ga da tiang chi kha ni chu kan sei to khani kuma teng de pa tro jeri apo chu tiang minister chu ni yang te kan ti thin kha tiang de khan adan process akan tel ve che lo ma se asiam tu de kha asiam tu de kha ama appoint an ni ta ni chu legislative powers a chuan president kha avo in nam hlei ve lawang parliament a khan avo thu ve don lo ta ni a thu dan tur chu opening session an nei don reng reng hian house address hin ta ni president of India hian address anga a khu hong don ti rang ani chu chu bak a chuan minister ten ron le langa thun an chai thin don ta da chuan dan siam na chung chang a chuan rozo rel ve mi lo ta ni president of India chuan tro ma se number 1 a chuan aro rel tu te kha a thlang reng ta ni chu he appoints ministers ni chu ministers te kha alo appoint phot ani ro rel tur khan kha legislative atil dan power ani dan kong khat ani ta number 2 a chuan bill reng bill chu nge ni kan thurel tur ani me ta ni bill chu dan kan siam tur te ma lo kan pass thar tur teng teng chi kha kan vaken long chi kha nge ni
draft in kan waking lu tanga tiang ka tiang chu kan dan thar do ni ti vel kan waken lu kan lawa put luang chi kha bill ani ta ni chon khami bill kha parliament na he lai legislature kan sei line china kan type lu tong khan legislature kan sei sa tong chi ho kha an lo chei lai lai don thin ta khami an chei kha pass ani thin ta ni bill is put up in the parliament ani chu bill is put up in the parliament ni chu han pro bill an keng lu ta dan siam turang chi example atuna po kan school te pon dan lo nei du don tai la tro ngai ro ka tiang khan bill chen thiam ngai dan siam turang chi khan ni me kan lo keng lu ta chuan parliament a chuan president of india kha tel ve si lo ro rel ve lo thu ve lo kan tireng to kan sei to far sa khan masala kha bill put lu tung cha khan ting e thuni na nei kan ti chuan alo esen khanga thin ta ni tro alo pom pu yang chi kha bill hi house pani tan an rel map house pakhatina pass to anwa house pakhatin alo pom le ngai thina chumi kal tlang nu ve ga chuan kha bill kha pass alo ni thin ta chuan kha bill kha act ta chan don chuan when a bill is to become an act ni chu president khan action ngai ta ni alo pom pui nang chi kha azen men kha lo nga ya khami tel lo chuan nge ni dan kha kan nei the lo ani chu chu number 1 a chuan legislative a chuan kan sei tong khan minister te appoint thin chumi khami te kan tia chuan number 2 a chuan bill chungchang a khan tin nge power nei kan ti le a number 2 a bill a power nei dan chu aro overall pui mi lo ta ni tro masela ando rel kha thaim a thalo em ti vel avo en fel puya an bill khan pass non thona president of india ne na khan chuan president khan alo pass ta alo asena chuan and that bills become an act ro kha dan kan nei dan process alo ni le ta ni chuan textbook and chuan in muthawanga textbook ten lo share tura ka nga ya pantang sala textbook a khan president of india second paragraph a khan powers legislative powers second paragraph kan an chuan members kha appoint ve thei kan ti do ka kha in lo chiaranga 12 members hi rara sabha hian appoint theya chon lok sabha pani appoint thei boka president of india hian rurel tu khola kha khani don ta sela kan recap le lokanga executive atang khan executive simply means carrying out the government works ka simply means executing carrying out the government works kha kan thria rangai ni kan sarkar na kan choda na ne ya ta chuan tin nge prime minister president of india khan sarkar na thoda na hen nge thuni na nei kan ti chuan engma ti tak tak lawa ma sela thuni dan chu sarkar te kha ama appoint ni thin tin ani chu kha sarkar na kan choda na president of india poi mon na le tangka na le athu dan powers nei dan kong ni me ta ni chẳng hạn tuổi rồi ta sẽ là number 2 legislative a chuan legislative it refers to making a law the process of making a law khan ya dan siam a khan tin nge president of india khan power nei verang reng kan ti chuan executive nen khan en kai noi reng thawa tro minister te appoint kan ti ya chuan khanga minister appointing de khan bill an chai thina dan an siam don ta ni tro masela parliament a watho ve silo president of india kha ase thu nei dan chu dan anon siam sa to bill anon ken lu anon pa sa thlap do kha president do kana khan anon thlen phi an don pharanga tro they laid out in front of the president ani chuan president khan lo chiaranga he dan hi chu tiang kha tiang chan man turani a thato ke tin he circumstances sang khan thlir kwalanga ta khan he bill chu try he bill pa sa hi chu dan tla ga ni hi he chu ekta man chi ni hi lo ti chuan alo esen nanga phalna lo penga signature lo penga tin angani chu ta chuan legislative kha ka ti bill siam dan act chung chang khan chu powers nei dan legislative kan til te act kan ti te bill teng te kha ain kum kai vek ra tu angaro tablo me legislative ang chi teng te all are connected ani chu legislative te act te bill ang chi teng te kha teng ho zong zong ang chi kha ain connect com mek ani hriat tur chuan next a chuan financial powers a khan en lokila financial te pandinga financial te pontianga kha textbook ai ma chuan textbook lo tang pan chiang le zok do na
financial kan ti reng reng hian sumle pailam panga kok me ni tro thil har sa pon lawa it refers to money making te pon yanga or how the money is being handled ten yang chu India chuan president of India kan tin nge financial hand power ani kan ti chuan nge ni kan fiscal head ani ti tur ngaro financial powers I ka ti meng Head ni tani president of India hi financial chon sumle pa hian and think a president of India to how did he have his powers and or think a power kan chu kan ti chuan ani hi kan fiscal head ani fiscal kan ti chuan fiscal term ti chu kan flet te pongai me the tro fiscal simply means tu ma tanga nge ni Europe a khoi ram ber nge ni tanga ran chwa kan ya French money vel ani mai the fiscal ran chana tu chu or Greek house of Greek house nia da chuan fiscal meaning a chuan nge ni thing ni ko poisa da na khol ang yang chu basket ang rang de pon an soi thina chumi chu anlal ten an kol thin Greek house kon lai pon anlal ten an kol thin ta kha basket a kha poisa da na bom a kha chu tiang de chuan India pon kan president of India kha kan sumle pai zong zong tax atanga ron nu ang chi teng te kan funds rang contingency fund te kan consolidated fund ang chi zong zong teng te kha president of India ko ta om tirani ta ni chu tiang fund te chu in la bo do na pai lo na khun kan nei vak to lawa doi tu lo thau tu ranga ya apoi mo lai ber chu financial powers kan ti chuan it refers to money how did the government and the president of India have powers an yang chu what are his powers in don tasala in financial matters sumle pa chung cha khan tin power an ni kan ti chuan president of India kan fiscal head and fiscal simply means a term originate na tang chuan tro like in Mizowa kan zirang khan ingene helai azunga tanga tan ti thin ting ani tenga tanga kan eng lo don chuan a to bullet tanga thlir chuan fiscal ti meaning it simply means basket where money is kept ani chu chuan khami money dana khol dana bo mang chi teng te kha khami head khami enkol tu pa berle khami athuni nan zong zong nei tu chu kan president of India hi ni ti kha kan thret chen angai ta ne chu chuan fiscal head ani chu tu na sai ro che kha ni ta khan sumle pa involve tu reng reng ang chi teng te kha president phalna lo chuan engma ti the ni lo ta ni chu hlo pek chung changa sarkar na hlo pek chung changa te pon yanga tan pinga ye tan pi don teng te pon don tang sa kha tiang zong zong a khan India chuan contingency fund te kan neya consolidated fund te kan neya kha tiang sumle pe kan man chona tur le nge ni public exchequer tro kan paisa da khom na tanga sum man chwa tur rong zong teng te kha president of India head pi na kha ngai thin chu sumle pa ya chuan overall in head ani le ani chu money bill reng reng teng te boka parliament a puran pulo don po ni tang sela president of India phalna lo khana ran lu thei lo thin ta ni preview phot an nei thin angai ta ni tiang te kha kan thred angai point tang sela fiscal year te bokan thrianga tro India chu 5-year plan dungzui kal kan ni reng ta ni tro system ten thlak to ma sela ma 5-year plan dungzui kal kan ni fiscal year kan nei thin ta ni financial year an tiang chi kha April ni khada tangin March in somthum ha thleng kha ni thin ta ni kha financial year kan kum khat anga ni chu khami dungzui khan India pon planning te siam thina chumi fiscal year chung chuan ti teng za chu kan budget ania teng za chu paisa kan man chhuat thurni ti velang chi kha om thin ta ni khami chung changa khan president of India kha nge ni report pe turang chi teng te pon yanga houses pahnia khan he teng hi paisa man thei chu ni he teng man thei chin chu ni ti te po kha ama phar chhuat tur le ama soi chhuat tur ani ta ni chuan emergency case alo se don taila in terms of emergency sumle pa ya hian tuna po covid wangin kan ram kan boya tro sarkar pon an noranga hlo kat turani chumi khami te pon thianga hetianga hian president of India hian if he wants he can deduct salary te pon thei tan deduction of salary ni chu enge po hi power ani hret turani
kan governor po han kan state ane reng ania tiang ti the nang chi emergency a kan lo angani financial emergency te kan lo thleng ta tro kan liquidity rate te lo cheta via theya tiang khan kan mi lo tlaniam ta zel ta ni tang sela tinga khan sarkar lo tamu chuak teng te tang teng te kha cut down te kha power nei te kha kan hren tha chuan kan sei le sei nu India chuan chu fiscal kan nei a fiscal kan ti chuan chu basket da khom na kha kan ti ta ne tro chuan paisa da khom na kha ni kha president of India and colony ta ne tro chuan sumle pai reng chu kan en kol don chuan account cap tu hinom thin ta ni account cap tam lo maintain tu ang chi om thin ta chumi chu India chuan overall chuan CAG kan nei ta ni controller and auditor general kan nei a paisa da khom na en kol tu president of India ni ama sela paisa ran lut te chuak te mandan expenditure rang teng te lo cap tu lo record tu khom thin ta ni chumi chu CAG kan ti ni a India chuan page 181 khan oma second paragraph a khan hunga CAG kha president of India appoint le ta ni chu nge ni money keeper an yang chu money keeper ai ma chuan one who looks after the money or coming and going te pot de don tai la tro expenditure le sumle par an lu dang chi kha khatiang zong man chone la lu zong zek fel tu pa kha CAG ka ne India chuan kha president of India in appoint CAG kha sumle pa chung changa kan president of India thune na dan kong ani le ta ni chu hun kan nei lo trep to zona om chuan phone na ta poran zo reng theya homework te bok be don chawan akina point tang sela we'll go to the next one judicial powers next to judicial powers judicial kan ti hian it refers to court lampang ani e fiat dang turani chunga mi te khan en le chuan executive to can say to thilo samte te kan treat dan to chu act of executing khan me how the government work is carried out every day tro chuana sarkar hakan ken chwa dan kha ko ka executive chuan legislative powers kan ti chuan it simply means making a law process of making a law te po khania bill kan pass dan te khania act kan lo ni dan te khani ta ni chuan next chuan financial kan soile financial it simply means kan sumle pai dan chi ka it refers to money how we spend how we use our money te khaniang chu or kan public exchequer kan maintain dan te po kan finances kan control dan te rang kha nia next chuan judicial powers ani le it simply means court court lampang kharon kok le ta na judicial powers kan ti chuan ta hian tin nge power nei vele kan ti chuan threat sa to thau khan sarkar chung vek tho khala ni atro chuan judicial la chuan ngani chief justice of India tikal nei ta ni tro angani khatiang ho zong te bo kha president of India appoint tur ni ta ni ma se ta hian president of India hian power poimo tak ane ya judicial power a hian India chung kan judicial system hi ngani til line bakhatina kal thin ta ni kan court system hi in zom veka state atang helai local level atang hian chungbera supreme court oma chuan high court te aron dot thazela tiang khan subordinate court rang aron om thazela asaka tianga khan supreme court kan nei lel ta ni chungbera hian chumi supreme court head ber chu kan president of India appoint ta ni chu in tong controversial dewa chuan president of India potel he nem pokan ti mai thei ta ni tro ngele zona tam tak pozo theyanga ta chuan ma thiam pon ni lo tur khang tinge judicial powers te nei kan lo ti be thei ta ni chan chu court chu kan thria court lampang kal don chan LLB zir te nga line rang de te lo ni tro thiam tur rang thiam na tur rang tam dang lam hlak kha professional line dang de khani ta ni judicial system a chon se ta khan why is the president given the powers of judiciary lo ni ta sela tro I think judicial powers se pek ve ni kan ti chuan ta khan president of India chu mani kan sei tong kha he is like our grandfather tro kan ina kan grandfather ang kha ne ya thulai mutan tupa an thlen ta ni hian reng a hian ta hian supreme court te high court teng te hian judgment diklo ne ve thei ta ni judgment diklo rang ne ve theya ta khan mi zong in justice in lo mu the nan teng te tro manila ka rape case awang en tro ku tu nai lo ka ngeni
Delhi a mana rape case awang khan mi palin khai hlum kha kan thianga tro khateng ho chung chang teng de po kha court tin thutlung na siam dikem diglom ti zong zong kala wen felin president of India hi review tu pa ni chen ta ni supreme court tin thi turan chung thu rel theng dei than khat chu court ti diglo te om theya or ngai dam na theina pawar te khan ne khateng zong zong khan mi zong zong hi justice an mu theina turin digna ro rel na ang chi kha mi zong zong na kan chan thenan khan judicial power hi pek ve ni ta ni chu supreme court in ro rel to nuwa khan chu khulaya Delhi mi kan tuna an khai thum kan sei teng po kha mi som pali zel kha extend te po khan dil theta ne president of India ne la khan thi ma khan tiang te kha court pia lama president of India na power lo ne dan kong khat ni ta ni chu chu mi chung chang a chuan president khan kan head of judiciary how kha appoint thot number 1 a chon threat tur chief justice how teng te chuan auditor general lang chi ani nang ngeni general frank kha appoint don tan chuan chei ba ga chuan judicial powers khan and chuan the fifth line a khan president hen chunga sei tong khan court martial ang chi teng te kum khuwa zel tang tu ra chi ang chi teng te kha pardoning power nei ta ni chu he has a pardoning power kha ke da tha midang ngai dam theina power kha nei midang appoint nei ba ga khan dignitary sang ko tung chang appoint nei ba ga khan pardoning power kha anei thei ta ka kan threat atha chuan cái sự thiếu tụng ai là quá power pick anh chân chân xây tòng khan mi zong zong hi justice and next anh này anh mu thế nan khan ni chu thil ti swal pala court in royal diglo na lo nei pal lau em ti zong zong review nei thei tur khan power an nei chuan next a chuan emergency powers kan nei ya emergency kan di chang kan thria mizoin sei don chuan rig room thilan yang tro emergency powers what are his powers don't tell you it is divided into 3 body here kumin thendan emergency powers emergency to rig room thila anita kan san thre dang khan number 1 chuan article 352 ka thre chen nge turin tan article 352 oma he it refers to national emergency kan thre da tan national emergency niya what is national emergency kan ti chuan tuna po chenanen indo kan tum reng ta ni tro engeni tiang han indo na lo thleng pal tang sela akhan external aggression ani chu kan territory ran threat na mi in boinan ran chok chwa chuan kan territory te mo or engeni nakena article 356 omle dona 352 le 356 shet chena poi mo 352 kan de chuan it refers to national emergency anele enghuna ngen national emergency ban kon the when is national emergency declared lo de don dai latro when there is a angeni aggression thang lom thei ta ni tro like an hong hian security of India kan territory thing there on trade and ta sela tro kan security ron ti cheturin example la to la chon cyber thlang pon internet mang pon kan data pon on chiam the ni tianga hian internet shutdown angai ni te poron ti theita ni kan satellite zong kan shutdown angai min an hack ni poron ti theita tiang zong kan territory te moron trade and thila omte kan internal security zong te ron destroy thei tur khopa grave danger am chon tro when there is a grave danger ni so article 352 national emergency le state emergency 356 omaha kha mix up lo tur ani mix up lo dan kan sei do na article 352 national emergency achuan it means kan territory teng temo mean kan ram nek zongan ron che chuan tenga khan national emergency kan puang thei ani thu chumi ba ga chuan kan security system chuan sei dong cyber crime atang pon internet in ron hack wakte kha mana po us po snowden a po tun thling na tlan ro hi tro tiang khan kan thurung zong hai chuak thei tur pa buai na lian te kha ta sela president of India he can declare an emergency that is known as national emergency ni theya
kan territory te mo kan security system ran threaten thei turanga boina ron chwa chuan kha national emergency ni tani achung thui chu na kin homa koran pe chunga active thun chunga declare thini kha soi fianga chelawa kha kan hret chena ngai chuan article 356 state emergency kan sei le zoyanga ngan du to kang state emergency ki president rule podi the or president rule ani chu ki emergency pahni ani tani nam 360 chuan financial kan nei thawaka sei to ani chin khan nei vela thawa number 352 la 356 mixed up lo tu ni 352 ki national emergency niya enge national emergency kan ti chuan it means when somebody or external atangin pon lama tang khan minon trade and tu khan ani chu ram dang mi ni chu alien te kha indian lo chu alien ve kan ti then do kha tang khan china pan minon beya tia khan war te chok ta se national emergency declare thei ta ni kan territory ron ti hek tur te ma ka te ngom chuan number 2 state emergency chu president rule ani ya state chu kan thrianga india chu state somthi po kan nei to atro te dang ram bung thang thang in som khom kan nei ve ta ka wang kha tro chuan khami state patni khate mani kha conflict telom thei ta ni tro example manipur le mizoram te kan lo ti ba thei ta ni tro chan tenga khan kan state sarkar kharan ani thei lo ta ni tro kan state sarkar bi chau te kha chu india chu la kapang ngai reng theya but when our state government cannot ngani run in accordance with the law te pon yang chu dan anga kan state kan kal thei lo lai khom chuan emergency pon ngai thin ta ni tro chu kan national indian jongjong khati boy lawa state pakha chau te pakha ti boy theya kha teng hun te mo state sarkar kamumal ta kan ran thei lo huna khan state emergency kan pong thei ro chu la hi a difference kha rechang chu article 352 national emergency chu when our territory is in danger ni chu hetiam tro indian territory khati boy te mo kan security khati boy ni chuan we can declare we ni lo when the president can declare national emergency 3562 when the state cannot be run in accordance with law ni chu da nanga state kha ai ran thei lo chuan governor in president of india address wang hi kapu kan state sarkar hi teng teng chan zoram thang hi teng teng chan thia or a minister teng hi engeni majority an chang to lo ania te pati tang sla tro tenga khan sarkar na kha pai thak te lom pal tang sela sarkar churan don chon 50% plus 1 votes an ma mo thin kan ti kha state sarkar siam don chon ministry pakhat form don chon tro teng khan zoram thanga pol teng example ami somni le panga vel thi bang tarangot me se state sarkar kan ran thei lo chiang sangal me ni tro confidence motion confidence khani to lawanga state nge assembly house khan ta chuan kan state khat le chadon tinang ni kan state sarkar khat lu chianga tianga tak khan chu kan territory khat threat ani me lo tro internal boina kan nei khan state emergency pon the ni tro chon national emergency bethung ro chu external atanga boina te kan to in omo kan territory mo kan security system te ron te chei thei tura rebellion te ron nampal pon tang sela tianga khan national pon theya state chu state mal khayang chi teng te mo state patni vel in be na kha mana nikuma pon yang chutro assam le mizoram te bokan in be trip kha tulaya ang lovela zo phaya teng te kan boy kha tenga khan boina lian chhuak se chuan state emergency kan puang ve ve ang assam le mizoram kha churo chu president's rule chu ni ta ni 356 kha kan tha thang don ne I think our time is up hun rem chang ma sale be ran tile turangai taila if there is any question you can ask through your WhatsApp group te po kha ta sela andu tok don ne chuan anyway thank you bye bye